Aw hei vawinia chuanin drill machine drilling machine stand hei hi stand te chi kan han siam a ni hei heng ho stand tur hi chuan engtin nge kan siam tih kha a rawn ti lang ang a chuan hei hi Hei hi inchi khat square ang kha a ni ta hei hi umm inchi khat chi square pipe kha a nia heng hi chuan khami kha square pipe dang kha kan zai phel ta a a bang kha chuan a hmuam chiah khan kan dah ta a hei hi a hmuam chiah in kan dah a chuanin umm a karah tak hian lehkha pan kan zep a chuan. Kan welding ta ni tian an welding kual a chuan hei a lo leng chiah chiah ta a hei chuan hei square pipe vek a ni hmanrua kha tlem lutuk a square pipe hei pawh square pipe a nia hei hi eng eh electric channel kha a ni ta channel u kha chuan hemi kual kan vuah pawh hi hei ti hian kan zai a P_H pipe kha ti hian kan zai. Bung ta mai a, chuan tah hianin umm khawnge hei flat iron tiang hi kan zai bung ta a, tah hianin ti hian kan vuah ta ti hian tiang kan vuah leh a kan zai bung a, kan han verh ta mai a hei chuan he lock a lo ni ta mai ni nut bolt kan dah a, chuan umm helai hi hei inhmu em sprocket a ni hi bike sprocket. Hei bike sprocket ahh enge engine lam side maw sprocket te lampang kha a ni ta chu chu sprocket khami mil chiah khan hei hemi dil stand hei helai hian hei kan han verh kawt a kha hei a sprocket tah khan a zu in bat a tia kan kawih khan hei nga a chhuk thei ta a ni ti hian hei hei ah awlsam tak khanin hei hmanrua engmah a awm ngai lo a ni chu hei mi bike sprocket hlui pawh kha a hman thei ta a umm hei hi mi bike sprocket hlui pawh a hman thei a tihian eng hmanrua mah mahni in bul hnai a awm kha ahh kan phuah khawm ta mai tihna a nih chu umm ho te nia chuanin hei hi. Engtin nge kan tih ang an tih chuan hei tah hian hei hi hei drill machine kha tikhan tikhan kan vuang a. Ti hian umm ti khan kan tight ta a hei nghet ta khawp mai khan chuan duh leh te kan kam thei a duh chuan a tih hniam thei a. Tikhan ti ta ila umm kan kan drill ang chhinin umm kan ti chhin ang. Awlsam takin hei a stand ah khanin a ding thei a ni an tih leh thin ang aw. Kha te khanin hei awlsam lutuk a tikhan hei chu chawisawn daih thei hei tikhan duh duhna hman thei ta hei portable ang a ni hi portable an tih kha maw tiang kha stand dil tam tak chu ri ta a lian ta a harsa ta em em a chuan tikhan hei pawh hman dawn loh chuan kan thawn leh daih ang a tikhan tikhan kan thawn ang a tikhan sirah te kha kan dah tha leh mai dawn a ni tikhan awlsam takin